September thla kan lo thleng leh ta a, tun thla chhung hian Berual thupui zantin zir ho kan tum dawn a ni. A hmasain a bu chhunga A hawnna hi kan chhiar hmasa ang e. Phek za parukna September Beirual thla tih a ni. Beirual chhung hian Ramthar Hapta leh Kristian chhungkaw hapta bakah Lal Isua thil tih mak te tih kan zir ang. Kumin hi Beirual vawi 300 kan hmanna tur a ni ta. Beirual hman tir lam chuan January thlaah te, April thlaah te hman a ni thin a. Kum 1925 atang chuan kum tin September thlaah zel hman a ni ta a ni. A tirah chuan ringlote Krista hnena hruaina beihpui hun atan hman a ni a. Kristian ram tia chhal theih kan lo nih tak chinah erawh chuan ringtute intihchak tawn nan, Kohhran sawhngheh nan leh intih harh nan te hman a ni ta ber a. Chawlhkar hmasa ber hi Ramthar Hapta atan hman niin, chawlhkar hnuhnung ber chu Kristian Chhungkaw Hapta atan hman thin a ni bawk. Chawlhkar tluana hman theih loh kumah erawh chuan hapta hnuhnung ber dawttu-ah Kristian Chhungkaw Hapta hman thin a ni. Beirual thla a kan hun hman dan tur hetiang hi a ni ang. Ni khat atanga ni nga Ramthar Hapta thupuiah chanchin tha hril tih a ni ang a, ni ruk atanga ni 19 Isua thil tih mak te, ni 20 atanga ni 26 Kristian chhungkaw hapta, ni 27 atanga ni 30 Isua thil tih mak te. Kum 1947 atangin Nilai zan thupui leh Beirual thupui bu te bu khata siam a ni ta a. Tin, 1983 atangin Nilai leh Beirual thupui buah hian a ziaktu hming tarlan a ni ta bawk. Zirlai hmasa ber, September ni khat Nilai ni Ramthar Hapta thupui chanchin tha hril pawimawhna tih a ni. Bible chang chhiar tura dah te hi kan han chhiar hmasa ang e. Chanchin tha Marka ziak Bung 16 chang 15 Pathian thui lo ngaithla ang u. Tin, an hnenah, Khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hril rawh u, tih leh chanchin tha Johana ziak bung thum chang 60 leh 70 thu. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e, tih a ni. A thu thianghlim kan chhiar te Pathianin malsawm rawh se. A bu chhung thu hi kan chhiar tan nghal ang e. Beirual thla Ramthar Hapta ni hmasa berah hian Chanchin Tha Hril Pawimawhna tih thupui kan zir dawn a. Kan Kohhran hian Chanchin Tha Hril kawngah hma kan la nasa hle a. Chanchin Tha Hril pawimawh zia pawh kan hre chiang viau tawh awm e. Kaihhruaina tawite kan zia bakah hian Kohhran tana tangkai tur sawi belh tur tam tak kan nei hlawmin a rinawm. Hetiang hian zir ho dawn ila. Pakhatna chanchin tha awmzia. English-a Gospel an tih hi a tirah chuan Godspell tia ziah a ni a, chanchin thar tha leh duhawm tihna a ni awm e. Greek tawng chuan Evangelion an ti. Thuthlung thar hunah chuan Lal Isua Krista chanchin, khawvel chhandamna atana a hnathawh sawi nana hman a ni. Chhandamna chanchin tha tih te, Remna chanchin tha tih te pawhin sawi a ni bawk a. Amah Lal Isua ngei chu chanchin tha hriltu hmasa a rawn ni a. Paula pawhin chanchin tha chu ka zahpui si lo va. Tu pawh a ring apiangte tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a, a ti. Lal Isua leh a chhandamna chanchin lo chu chanchin tha dang a awm lo. Pahnihna, chanchin tha hril hi kohhran neitu leh hotu thupek a ni. Chhungkaw hotu ber rorel ngai pawimawh a, a thu zawm thin chhungkua chu chhungkaw puitling, chhungkaw entawn tlak an ni. Chhungkaw hotu rorelna pawisa lova A thu zawm lo chhungkua erawh chu chhungkaw tha tak sawi tur an awm lo. Kohhran chhungkua pawh hian a neitu leh hotu Lal Isua thu zawm a, chanchin tha a hril hi a tih tur pawimawh tak a ni. Lal Isuan a ngaih pawimawh em em. Vana a lawn dawn thlenga a thuchah pawimawh tak chu, Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u, tih hi a ni. Kohhran neitu leh hotu rorelna a thupek a nih avangin chanchin tha hril hi ngaih pawimawh em em tur a ni. Pathumna, Chanchin tha chu khawvel chhandamna thu a ni. Chanchin tha laimu chu Pathianin khawvel a hmangaih em em a. Chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan tih hi a ni. Pathian hmangaihna thu te, khawvel chhandam tura a fapa Lal Isua Krista a pek thu te, khawvel chhandamna atana Lal Isua inpekna te leh a hnathawh zawng zawng thu te hi chanchin tha chu a ni a. Chu chanchin tha chu khawvel hian a hre tur a ni. Chu chhandamna chu mihringte chauh chhandamna a ni mai lo va, thil siam zawng zawng tana chhandamna a nih avangin thil siam zawng zawngte chuan an hlawkpui ngei tur a ni. Chuvangin thil siam zawng zawng hnena hrilh tur a ni. He thu hi Tirhkoh Paula hian a man fuh hle a ni ang. Thil siam zawng zawngte chuan beisei em emin Pathian fate lo lanna chu an nghakhlel hle si a, a ti. Chanchin tha hril tura thupek hi zirmite chuan Thupek ropui an lo ti hial reng a ni. Palina chanchin tha hril chu Kohhran hnapui a ni. Kohhran lo din tur thu Lal Isuan a sawi khan, He lungpui chungah hian ka Kohhran ho ka rem chho vang a, mitthi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Vanram chabi te ka pe ang chia lei chunga eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, Lei chungah eng pawh i phelh apiang vanah phelh a ni ang a ti. Kohhran a lo din tirh phat atang khan thim thuneihna hnuaia awmte tana vanram kawngkhar hawn hna, chanchin tha hril hna chu kohhranin hnapui berah a nei nghal a. Hun reilote chhungin sang tam takin Lal Isua Chhandamna chu a takin an lo chang ta a ni. Vawiin thleng hian kohhran hrang hrang zingah chanchin tha hril ngai pawimawh apiang an nungin an chak a, an tlo a ni. Chanchin tha hril tura thu a pek lai khan chanchin tha an hril chuan an hnenah awm zel dawn tih Lal Isua'n a sawi. Lal Isua awmpui kohhran nih hi a pawimawh ber. Chanchin tha hril buaipui lo kohhran chuan buaipui tur dang an nei tho thin. Buaipui tur dang an neih lah chu Kohhran chakna leh thatna lam aiin Kohhran tana harsatna thlen thei a ni fo. Kohhran hian tha taka than zel a duh chuan chanchin tha hril hi hnapui berah nei zel phawt mai rawh se. Pangana, chanchin tha chu nun siam tha theitu a ni. Miin chanchin tha a hriata a rin chuan Thlarau Thianghlimin a thinlungah hna a thawk a, A nun pumpui a siam thar sak thin. Chutianga chanchin tha avanga nun siam thar te chu Paula'n thil siam thar tia a sawi ang hian nun tharin an lo nung thin a ni. I sualna dum mahse vur angin a lo var ang tih hla ang khan chanchin tha chuan mihring nun sual ber pawh a siam tha leh thei a. Thlen theih loh a nei lo, sual hmun thim ber pawh a thleng zo tih a ni. Chutiang taka nun kawng sual zawhtute pawh Siam thar thei a nih avangin chanchin tha hi chhungkuaah, khawtlangah, kohhranah leh ram chhungah leh ram pawnah kawlkil thlengin hrilh tur a ni tih kha a bu chhung thu a ni a, sawi ho tur hi kan chhiar ve hrim hrim ang e. Pakhatna, kan kohhran hian engtin nge tun aia nasa in chanchin tha hrilh hi kan hrilh thei ang? Pahnihna, chanchin tha hi hrilh tlem tial tial ta ila, kohhran hi engtin nge kan awm zel? A kan rin tih a ni a, heng sawi ho tur te hi inkhawm a sawi ho thei a nih loh vangin mahniin lo ngaihtuah zui ila a tha awm e.